tun truma kan video thir ho tur chu kumsang ni som pakwati chuatak horror misery movie warning do not play ti movie kan thir ho vele thung don ani he movie a hian director pakhatin thlasang film siam atum dan chan chin le a thian thaberina van doina to dan chan chin ani don ani a thian thaber chunga chuan enge thleng don le a film siam chu a hlotling thei donem hre chuak turin enzel phot mei tiang o movie bultan na chuan mijung aron langa theater a chuan movie en pa in amuthuna sa hle a har chhuwa chuan a movie en chu lo zo to in theater chunga chuan tu ma an lo om to lova angai na shelo tak chuan theater chu a chhuwa san ve ta thawa a mai ro chu an chuana kong ka ber chu ga chuan a lo kal dei to hi lo ni maktak mai hian a pia loka chuan thom hi a sheta a thoma tang chuan hu zor dewa kia kal thoma ang hle thoma shiat na lam chu panin an zong kwal china hallway lama chuan nu pakhat lo ding reng hi wa mu uluk takin meiche thalak chu a ena thalak chuan a mela tak chuan a lo thli reng thalak a en lai tak chuan meichia chu tharawani ti a the chuaka makti in arab kher mai parking lot lama chuan a tan chia a car ti nun tum a bei lai tak chuan a parking lot a chuan enga ron thim thut a om na chin ber po a heta lawani tharaw chuan amazona tak chuan ron in larin aron ti theita a hlo om du khopang le ma se amumang mai chu lo ni in aron har chuak ta amumang den chen chuan mi jungi chuan script chu ajiak chuak ta ani chu thlasang film director ani karliam ta chu a script submission hun top chu alo ni to in abuai hle an office a chuan an how to pa chuan thlasang film chu siam thoi turin a shilani mi jung chuan an boss ne na chuan karni tal hun pek bel turin angen le an boss chuan Korea Rama Best Film Award alak to awang chuan adil na chu apom sakve ta dor pakhata hian a thian thatak pakhat hi amulol mai kim chuan a deadline chungchang vel chu a soi pui ani ama ero chu film siam tu lam chan chin an zo chuan kim chuan a chang theilawa ma se kim chuan a siam tu pa in film chu university a graduation project ta na man thu ero a sheve vekani atuka chuan mi jung chuan university chu vatlo in film chungchang le asiam tu chungchang shiat bil anei aring university a professor pakhat kumsom lai lo thok to chu azot chianga tha anlak fu chungchang mi in an soite chu azot lang ta topa ma se professor chuan chu tiang thil chungchang le asiam tu chungchang chu eng ma asia chian lo thu in a lo chang professor chuan eng tin ma apui theitalawa mi jung chuan library film po chu enve ngei atuma ma se channa mulem lo zan alo ni chuan mi jun chuan restaurant pakhata in no por turin ateiluta chulai hmuna chuan a film university a zirlai no pangte hi awa mulol mai thildang soikwal lo chuan film chungchanga soineu ne om chu azot chiang ta an university a thil thleng lo om tak chuan soi chu angam le ngam lovin a challenge ani tlangwal pakhat chuan an university bul hnaya chuan theater rosan pakhat a om thu a soita mi ten an soidan chuan actress pakhat a hming sunmi an ti chu chulai hmuna chuan a in ha hlum thu an soi ani theater chu a shan awang chuanin an rosan ta hi alo ni a tlangwal pakhat le chuan ron soi sun zom lein chulai hmuna chuan kumsom liam ta dei to a khan an graduation atan film an siam thu aron soi tel bok screening chung ngot pon atam jok te chu bozovin lungphuchalawa an thi nual thu te po a soi tela an hlauna tizual turin director chuan film chu a siam ani lo thu le tharawina an siam ani thu aron soi ve bok tlangwal pathumna chuan chu film chu Bujian Fantastic Film Festival a chuan thlangve in a film mingatan warning ti in an vuata ani ti aron soi ve bok atuka chuan Bujian Fantastic Film Festival a thok a chian pakhat nen chuan anin hmuwa an film soi chu en chiang ve turin a shila film chu an thlangve ti an hre chuak ani ma se screening chu cancel alo ni si footage chu holakomin archive a chuan an da thata a chian chuan mi jung film siam chu an senior hnena an pomve theinan adil sak ve ani a thian pa in phone a man lai chuan mi jung chuan footage te chu enve alo tum mek bok password bangalo in tar chu a hmuta a in lok chu a hong theita a phone a chuan copy in a kal leta ti chuan man mo takin a apartment lam chu apana a film chu a play ngalwat film a chuan character pathum te chuan theater chung an luta an zinga pahni chu tharawin atilhum zui ve bok ala phurte chiam chuang lova mi jung chuan file a chuan director biak po na tura zong director chu biak po atuma abiak tlang thei tak lo awang chuan director chu mail awa thon taringota
atuk alo ni a director in aron chan hun nga pa in a thian pa na to na mun chu awatlo a director chuan aron bethut director chuan amel thon chu delete vat tur hian aron nge na ma se anin hmu hnuwa chau a delete tur thu a shil ve ngal aron biak zo hnu chuan anin hmu na mun tur lam chu apan ngala shiat lo mi lo langin director ani thu aron shil inchibein a cigarette chu aron phor chuaka atran ngal a ngonga chuan ser anei bok alandana chuan mani in tha lo tum to a angani director chuan mi jungi chu mail delete thuai turin a shila a post a delete nu chuanin director chuan mi jungi hne na warning chungchang thil engma zong boy to lo tur hian a shila a kalsan le ngal a chan na hwa chuan alom te chiam lo director chu a in thleng chuan a zui ru a rausan tawng tak in hi alo lang chulai hmuna chuan bati tam tak chu ceilinga chuan a in khaya lemziak lo om pui pui te chu banga chuan a in ziak khat noi bok chain kap bo chu azonga hon atum chinani van nei thak takin alo in kal lo hlova film tape po chu alo om tel bok fin fiana tur azon lai chuan director chu alo hoa mi jun chu khum hnuaya chuan abiru wat director chu tharau hian ati azo vek hi halo ni mi jung chuan chu in chu chuasan atuma ma se director chuan alo man tape chu ati chi ani chuan chu film chuan mi tu ma ati na thei aring to lovani tape chuan film siam dan chungchang te po alo om tela mi jung tan atang kai khop mai kim chuan apartment chu a chuasana mi jung chu film en lai chuan alo mu thua aron har chuan a bathroom kong khar lo kik thom a shia bathroom alu chuan ama in light chu ain on ringot mai an han en kwal chuan bathroom a chuan tuma anlo om box silova kong khar a khar chia tia chuan thla chu aron in lara chumi hnuwa chuan mi jungi chuan script zi atuma ma se eng chu aron thim thut a bathroom kong ka chu ron in hongin tapa chuan chemte awazonga a living room a chuan thom shele in a hnunglam an hoya chemte chu lo bo de thil thleng chuan ati hlau nge mai chu atuma ma se kong ka chu a in kal tlat a pindana chuan thom shele in tu thla nge ti zon chua atum ta a flashlight on chung chuan thla alapa a flashlight enga wang chuan thla chu a om ta lo clip dot le a chuan mi pathum le cameraman pakhat te chu theater rosan to a chuan thla chu la fu turin an lut le a cameraman chuan banga hian thladum hi a mu ama le ama chu a in bezar zar bok a soidana chuan khovela thlasang film lo om bersiama tlan baudai atum ani kan shet chhuat chu cameraman chu director ani ti kan theita mi jung chuan clip chu a replay a chan po video a chuan an thlamu an ma ni le director te ti boy tu ang nula chu alo om ve mel takin ati ani mi jung chu man mo takin theater lama chuan thil jong tur chuan akal le a kim chu apartment a chuan kalin clip te chu a en ve a clip a chuan mi pathum le director te chuan light te chu an lo siam rem meka a eng te chu ron di min an director chu pindan kilama chuan abirua thil lo thleng le tur hresa ni om takin an zinga pakhat chuan chuata thisen ron luang hi a hmua a awaka chuti lai mek chuan mi jungi chu theater a chuan aluta tharau chuan thil thlen dan engkim chu a hmu tirani ama sabera chuan thlashangin a crew member a hruai bauti a hriatin man mo takin director chu atlan chuak ngalwat chuata thisen luang ngei chu chui zelin basement a thleng thlata a chuta chuan crew member in banga alu a tau chor lai chu awa hmuani ati hlum hnu chuan tharau chuan a thian pakhat chu ama le ama a in tha lui tir bok a thil hmu chuan a thongang mai mi jung chuan chunglama lon chho zelin thil hmu dang a nei le a ring ani meiche pakhat hian a lo thli renga thla chu a bota a sun mi chuan a ngonga shui invet kwal chung chuan a video ala zela ama ero chu che chola thlenna hmuna chuan building kanga thitura khai kang hi lo ni ti chuan thlasang chuan meichhia chu a re thlumta a theater a chu asan don lai tak chuan mi jung chu director hian aron kalpela director chuan mi jung chu thlarawin ron in la na hmang nia angai ani ani chuan man betin basement lama chuan a pei thlata a basement a chuan director chuan tual thada thlendan engkim a hriat thu a soi chuti chung chuan ama po chu an that ve don ti po a hre thau bok director chuan ti thei dang engma anei bik silova director chuan tape chu ala chuak theile ta sham thina apumpel theinan film hing chu ama ngein a phwa don ani screening theater a po chuan
ama chau chu nungdama la om chun ani to ani nui chungin an lo thli reng bok a in thiam lo na awang chuanin ama le ama chu in hal hlum atuma mi jung po telin ma se tharau chuan atum chu ti hlotlin tir atum hau lo thla chuan director chu areklum veta a mi jung chu atan na atang chuan azalen theita thil thleng chu arikota upcoming film siam atumani ti chuan building chua san atum le ta a ma se kongka a hon chuanin theater a bok chuan a om le ta thlasang chuan ronti thai le in a theater chuata chemte mu chuan ma ni lo in hum him atum ve bok shriron lang thutin mi jung honga chuan aron sheng ta thut maya a hriat chhuah tak chu eng chu a chak lo na ani te hre chuak ama chu a in selfie a thla chuan a chhuah ta thla chuan voi khat dang aron beile a khon war chu lain thlasang chu hal ta ni thlasang akan hluah lai chuanin mi jung chuan a phone chu lain thil theng te chu a record le ta a nirei lo te liam hnuah chuan mi jungin film a apartment a siam lai kan hmu thei pindan chung chu khon war in chi hlirin a khata a boss chuan a film siam chu siam chhuah tura an approve thu aron shil bok mi jung chu a film siam awang chuan director lar tak ani don ta warning film chu an thil ton chung chang tar lan na te ani a aswang to na bul in tran na le tharau ron in larna ani bokani kim po chu mi jungi chan atum na lama chuan aboral ti kan hmu theya kim chu video a en hnuin man mo takin theater sang lam chu apana ma se building kang hluah chunga chuan atang tatlat ani movie top na chuan a film siam hlotling takawang chuan anui khudeu su renga a thian thaber thi awang ero chuan ani lovani video dang ti chuani zel theinan channel hilo subscribe vela notification bell kha milo on sak bok don nia tin like le comment kha milo nu chia sak le ke ubokula kan lom viawang ka video milo thir sakawangin lom thu ka soya video tharnen in hmule wat kan tum don nia